le aru lam thlo ma thlir thuak thuak ang khi puro dang a thlam ania an bu mun ania kawng thlang hi puṭha khawbel atanga aru lam ran kai ta lo ani so pu dal rin kim lo ania bu hi alamawi tham tak tak lo deuh hlek ani kin dewa amoyang ti chuan kawng chhak khi pilal biak hluni lo ani tuna kan awmna hi tlangva sang mawi puya ni thunga chuan khi lai tlang chi pathlam lo lang khi nei hmasaka pudeng lian a chul kha ania pizai kungin kumin hin nei ni puthang zul a thlam khi ta khian sang ber khi pulal ro thara nia khi mi liama te pawh hin lo awm zel ani mi hi chuanga pugi vena thlam le lo vel te ani tlangva sang mawi pui lo kan chuk thlanga chuan mawi te lo hnawi hi tusena pulal nun siama lo ania so lai thlam var vang mai lo lang so pu dal ngai zu lo ani soi tong khan bu hi ala nau hreta hoi ala nuam viu lem lo thar rang hi tle min an zia deuh to ni an don fo lo ma hi tlangva sang mawi puya don fo ne lian khop mai hei pe chu hei rupa lu tiam alai ni so lai de so ra so la de so hei tamani hi a lum hel hul mai so lai de po ni pali panga vel kung khala ra ni tha hle mai chuan hi pulal nun siama lo ani a bu pawh a zia tawh thar rang ania ni hi heng hi an thur ya a ra lo chi ani an thur ra lo chi hi vai mim ban lo mo ka chiang lo heng te hi ke hun to ting te anh ta có hi anh chú kể là hôn nấu đâu này miếng bánh này hèn hi miếng bánh ông gì chú hey azar hay mi ăn nọ cả tắc hiện apar hi khôi nên bom drill thata chú ta trăng chuan ăn nọ cao cả ra trăng hiền chó nó còn thà cả chú tiếng chuan vay miếng hi rồi nên xiêm ta khi này apar hi avui an tia avui hi khoi tan ron boma anti tril tha na kau kara hena luta chu chhon ron thla chu tarang chuan vai mim ei tur tak kha lo chuk ta thina ni khoi le heng par bom nong chat hi an lo tang kai he ani tarang hian hoi le lokong o khulaya kalte khu ram riek tur ten nia ka chung ten ni ke pok riek don chuan solai thar rang bu dum hlur to so pu lal nei ki ma bu ani chuan alang bu ma lawa lo so tlem te chawalang chuan helai mi hi thar tlai ani ve thonga pu kemal som dong alo ani kong sak hemo holing rot sak phei hi kanom na te po hi lan zel chuan khulai thlam khu tlanga thlam ani khu tlanga thlam ruamau makhop mai tlanga thlam ania tlanga thlam ruama om tlat mai ni makhop
mày tlang a tham a ruam om hi ma kani ma se tlang han tia khan hi da tlang sang lama kok lawa da tlang a tham ani van cheng ram te po nau dui dui la mai khi la hi lung tan ani ka zoom hi thalo khopa ka mit hi tha thunga khi no pang kholai leng po in ver tap bai bai mai a ti chuan khi tami hi tlang moi tlang pui te ti kan hriat thin kha tlang moi ani ti chuan tlang pui zok hi alang lo chia khi lai tang han alanga ma se chho to lo mai a khu ta hon terrace te leilet te oma tui chang tui te tin ngal ro lui te tin ngal ro chiang to tin vel te chuan an luan hol vel ani khu lai lo hei tak hi khu lai kong pui chung emi mol chho hi pavula lo ve thung ani a ti chuan he lai mi hi i pobak mai hi pavula fu huan ani fu huan thakop mai chuan he ta hian pusang zula fu huan te pu dal ming thanga fu huan te lo oma kan thlir zel don nia hi pibia ki lo ve thung o pibia ki lo hapa purwat filan ain kol me gani ama takero mu tu rom chiari lo hi ala fa yang ringa bu hi thar tlai ni ala naw hretani hei hi rolam boi la thei tak mai puwan al dika tham ania abu po a tha le ani maro chula naw ve deuh ni po chun hilan fang makiu deuh lo oma ko nei tu te om lo hlana ei mai tan po i om hi fang ma tuai tir khi lai akong kar paron lan tai ki na kar ki mo khi tui nai ni puwan lal dika ta ni kan ta ni lo chon khu lai tham lo lang ve det khu kan riana tur chu ni ta ni ti chu lai tlevul mai khu tengkilian ani a ta hon tui li taringa mo za da lenga khu khon khu lam thlai fu huan te le thil chi rang thlai fur thlai te thal thlai te thlasik thlai ching tu ten a chom don ani chuan helai lo pole buk ta khu fu huan pulal ming thang fu hon ya lang tlem khop mai ani po hei he lamate hilaron lan phei hi fu huan zau takani ya anoi kon bu mun la nei hring thadu bokani tin he lama hian pulal chung nunga lo ve boka khu a fai chin thanglam khu ni ani nu puiron thlo zawa puwal dika po hi nu ram aron thlo ve don to ang ei leng chu kom ve deuh nak to maya chuan ke ni hei la kol ru maya alom omo in ti nge bom lo wang ania hei an ni chu kan ri te hi chu an hrin dup to hi ke ni chu la kol ru mai khu khuan urem ro dai ngai phot te ti chuan khu lai tham lo lang khu la ber khu pu ma opu ming than sang ani chuan chak hi pusom lin ania ti chuan he lai nim kara lo lang ve khu lo lang dek khu tlangwal bola riak tlak mai ni an thok na sa ti hian helam ke ni lam zau ho chu kan in la
kim deuh mai khi lai khi pu mal som tlunga thlam ani ni po bu nei thae ti chuan solaya son uthuam lian an lo nei boka lang wa bakal chil ri lo mai taila nakina bu te han mu nom chawin han moi siau siau sela kan lawa kolanga keini zawlam chu tikhana kim deuh mai a khi lama lo thatak tak la oma chung te po chu thiang angin an la fang kol tur angai la an thange hi vanal diga thamania a kong khar po hi man thala tu ka hriat hran hlei nem le keini bu ve ani la noi nek no khop maya mà nó chút thắt lại nhỉ, phô vàng chầu thế là in xiêm chầu về tụi là thế bộ bấy xí là, trang này, căn bù ban làm số thế cho nên gì về đấy wa, bù ban, anh ấy số thế cho bùi về đấy chắc cả, ta hiện, đi chầu về khi, chim chín ổn về đấy khi bộ bán này thì chuan so khi lai đậu thêm khi hắn đi chầu về bộ bụi thế mà luộc ngăn tủ về bốc á vay mìm te thèm mà bạc laum về á ăn chăng về tủ răng ngay là chuan khi căn gì nó tủ tham chú nè chuan hay ek in anh nhỉ ek in hít tham thăng là mà sang lẩu tủ ra nhỉ chăm chú at ho hiền rim hin hi ve dewa chu wangin thang lama kan sak chu na ron ur chho deuh thina chu wang tham chak lam hret a hian sak hi thani chuan a rim te risel na ta na thil poi thei thil lang chi te kha kan pum pel thei pha don ani hi kan phang ma kung ve ni nim kara hian lawng ve ra ve tak mo heta hi a tuai tir te chu lo om ve ni hi kwal ve ra mai korean hoin mayan bel ang chi tok ve lek kha ni e ti chuan thil pakhat kan en le tur chu bai bing o bai bing hi kung sang em lo na harem đi về để gần như nào thì là hi bài biên hùng thêm chú lồng ta hi en chiến lúc đó này en chiến mày hi en lâu nghe en riem hi chính tang là mà chuan lâu ar lei gần thì ar lei hi ang rawa hi lại bom hi lâu ar lei anh chuan ar lei ang tí nói mày chuan hei bai bing chu kuang lo sang lu tuk lova ana hi dol lang mai ni a hei chuan hei ting nge lo om dan ngot ti hian hemi a kung kar tang hana ronin zep chuak ngot mai nei mo hei hi a du chuan helaya tak khian sik chuma hemi puar hian du lo thina ke ro chuan hemi a bo khal mak khen ka sik chum thin ni a chan chu helai hi atui lai ani tlat wang ani a heta hian han kheila thet khalawam ta chu thet chu tui em mai amur seng mai ni chu ani dan ni a han kheila soi zau lo mayang an khe war hai mai ni hei lai te hi lo oma ti chuan hei ti son so khan lo om ve le pheu fa hei lama te po hi ti khan sik chum mak to mai ni mo kha tiang te kha thilom zia ania hi eng an tram nge kan ti chuan tram kor ania par hi tui ema atui hop tura te hana par hi han tlako inak sela han hop telela ring nun hi ti lim mai ni
chuan khu mai an po zam thladul mai khu kor kapin tarang hian an lum tha tui boka an sik mi mai do ni chuan hela han berul zam na dom ta berul zam na siam hi zam du me ma ra te hi omem o kan relova hela hian pakhat chu lo ra ni hi berul seizar mai baya han thla kila han thiali ngat mai la ring nun hi tikim ve mai ne heng te hi bok pon ni lovin sam trok ni hi etiang hi trampui kan ti bi kha ni ha ngai mayang chi kha lung lui kuai ngai ang chi kha ni hei an thur po kan nga na ro an thur hi chu tui hi kan lum reng mai an thur tui hi risela ko chung ti fai tu an ti thina ni tak angem chu ko hrelo kan zu mu pui to si lo pani thlam kan thleng ve ta thlam kan thlenga ule naute lo oma hi my mother ni maya sik mek a hik mek ani chuan thingpui kan lum me ka kan thing to hi fa hong ani chuan hei mut bu te lovin khai fer fur mai bedroom lama hian nga tingen khai kher an ti chuan khai lo chuan sa zu te na se du chu wangin khai ram tur ani so lai mi so tlang tui chang in a hol so in te chip kan ti thina hei in te chip tlang ani in te chip ram ti jok tai la tu ram nge kan ti chuan lungtun te kan ti lungtan ho ram chhung ani khi lungtan kho chu mo ti chuan lungtan chak chi akhen khi tawar mu them ai mu thei lo pon om tho ani khi mitlang khian tawar oma lungtan ho tawar ni lovin kho hai tawar ani to ani tiang chu thil kal phung deuh hi ani chuan helai thing lian pui hi thing nu ngak kan ti mai thina thing khoi lu ni hi zai rul te me ani hei lian khop maya bu ni hliap ka ti maya bu hi ti hian a lo ti hlim ve hreta chalphai hi chuni te hi sarum me ma chu wang ti hian bu te hi lo zap dai ve bu chiat phang ti pol kan oma khai chiat pha lo ve ti pol an om boka re thiam bik to chi alo ni hi be loi nai chi ra chi lo ni ra về thei thấu boka ni tiếng ve chi thil kol kong kal luang pa ngai ni chi ani phot ule ram kan riek to na zan lam te thil eng mo te po kan la soi zel tu rangai huang ro pui ron sur ta na thola ya kham sur on mai sure bu ta na tha buin pian in don suro huna lom purania surang chu valung len thak lung lên phạt mấy trăm cần tiền đô nè tiền ca là hiền thỉnh lang pa chu cắn bún sar ngay nè
nên vụ ăn hàm đều ngạ nông giang sor sanin cầu sĩ cara vai mi te cara beng saling ler lora in hiet chungin lawan thau ber sapanga tham lu do na ke kan per thot khodang kan lu le menga tin chuan din mun tur ani a tiếng hi eng pangang nge o anh là riu mà à mel che mày hi aha đây rồi phải phía thế rồi à môi về rim rim mulom dan te poi he thì đều chắc mà